Mikhual maksak. Mizoram chhim lampanga khaw pakhata sorkar hnathawka ka nupui nen chauh kan awm lai a ni a. Khaw mawngping leh khaw kel til ve tak mai la niin in zahnih awmna khua anga inchhal an ni a. Mahse in zahnih em chu an la tling lo deuh awm e. Kan inawmna hi khawk tawn tirh lam niin tlemin a va fal deuh a, nupa rek chauha khawsa kan ni bawk a, mikhuala chhia tha hi kan thleng thei fu mai a. Aizawl lama ka thiante leh hmelhriat rawn zin te pawn hmun dang pan lovin innghah nan ber min rawn hmang chawt thin reng a ni. November thla lai hawl tlai khat ka hnathawhna atanga ka haw chu kan nuin mikhual kan neih tur thu min lo hrilh a, Khawnge kan mikhual tur chu? ka ti a. Bel leh eng i lo zuar a nia, zanriah ei hma chu kan zuar kual leh phawt ang e, a ti a. A chhuak leh lawk a nih kha, a ti a. A bungrua ni ngei tur ip te reuh te a rawn bawk. Kan thutthleng sira a dah chu ka hmu nghal a. Ka rilru te te chuan kan mikhual tur chu a khawsak a awlsam hmel hle mai, bungrua reng a pai tlem e mai, ka ti a. Zanriah i hun tawhah hian kan mikhual tura chu a rawn haw a, amah chu palian lampang, pavalai vel hmelpu, hmuihmul buk tak, mitmeng khur thuk tak nei, hmel chang rat mai hi a ni a. A sam buk tak chu a tuak pheuh pheuh a, kawr fual balh hmel tak hain kekawr lian hlep hlup deuh mai hi a ha bawk a. Vawthlep silipar a bun a, thi lian angreng tak hi a awrh kual rum mai bawk a. Khawchhak sumdawng ho inthuam dan ni hmiang ka ti mai a. Khawchhak lam atanga rawn chhuk tih hriat tak mai hian a Mizo tawng hman te reng reng chu a pai em em mai a, a sawi erawh kan hre vek tho va, tawng a pai deuh e tih mai loh chu. A bungraw zawrh tur rawn ken ho, bel leh eng eng emaw thil dang a ken ho chu thutthleng sirah chuan a dah khawm ruih mai a, a ip rawn ken chu uluk takin a phelh a, a chhung chu a hai ruk ruk a, chutah uluk takin a suih bawk tha leh thlap a. Kei chuan ip chhungah chuan eng nge awm ka hre hauh lo va, a thawmhnaw hak thlak a nih ka ring ringawt a. A tawng tlem hle a, tawng a paih bawk nen, han titi pui thiam pawh ka peih lo va. Zanriah kan ei kham chuan naktuk ka bungraw zurh tur enkual pahin inkhua hi kan fang mai mai ange a ti a, a ip rawn ken chu a la a, a chhuak ta nghal a. Kan nu nen pawh chuan thenawm dam lo pitar kanin kan leng chhuak a, kan in hi a fal deuh a awm a nih avangin kan thenawm te nen pawh hian kan inhnaih lem lo. In kan haw chuan kan mikhual pa chu a la rawn haw lo va, kan nu chu a mu nghal a, kei chu ka hna thil vel buaipui pahin kan mikhual pa lo haw hun chu ka nghak ta a, han mutsan ngawt kha thil tih chi ni hek lo. Kan mikhuala mai mai chu a hawi hai lo reuh mange. A rawn thlen zanah nghah ngaiin a rawn haw tlai nghal ringawt chu a nia. Ka ti rilru rauh rauh a, kan in kawta pen thawm ka hriat rual chuan ka hawi chhuak nghal a. Kawngkhar rawn inhawng nghalin kan mikhual pa chu a rawn lut nghal a, a hmel chu a dur khup mai a, thinrim leh lungawi lo hmel hi a puiin ka hre tlat bawk a. Kei chuan, Kan khua chu eng nge ang i tih, nuam i ti em? tiin ka zawt a. Bung deuh nghut hian, Nuam e, inhral erawh har deuh a ni, a ti a. Zan in chu khawi lamah nge i han kal a? ka ti leh ta zel a. A mikhual zawkin in neitu zawk min hmai zahawm lo taka a han awm vel chu ka tei thei thak lo. Ka duh chuan zaninah pawh hian ka pet chhuak nghal vang vang thei tih ka inhria. A zan khatnaah nghah ngaiin a la awm leh ta nghal. Khawchhung vel ka han fang kual e ka ti a, in khawthleng hi a rem em mai a, kan bel bul chik deuh e ka ti a. Duh aiin ka rawn haw har ta a ni, a ti leh mai a. Ka mu dawn a, chhuatah khan i munna tur lo insiam mai rawh ka ti a, mu tur chuan ka luhsan nghal a. Ka nupui chu a lo la muhil lo va, kan mikhual pa thawm chu kan ngaichang a, a reh vung vung mai. A mutna siam thawm pawh kan hre chuang lo. Bang hrula kan puan zar kar atang chuan ka va bih dek dek a, min rawk te hi a lo tum mai mai ange. Thlang lam tukverh thla eng in a rawn chhun luh zawnah chuan a thu a, a ip rawn ken chu a hai mawlh mawlh a, a phun leh sup sup thin a. A khawsa zia chu mak ka ti ang reng hle mai. Ip chhung atang chuan thi ni awm tak thil mum lian pui pui in thil khat tlat hi a phawrh chhuak a. A awm zawnah a kut hnih a chelhin a lek kang a, a phun mawlh mawlh mai a. Ka ngaihdan chuan an hnam sakhua a an Pathian biak ve dan an puithuna pakhat a nih ka ring deuh mai a. A ngawi thut a, rawn leh hawi thutin kan room lam chu a rawn melh ta kur mai a. Min hmuh chuan ka hre chiah lo na a, zun chhuak chhuan lamin ka chhuak phei ta nge nge a. Kan mikhuala chuan chik zet leh uluk lutuk mai hian mit khap lek lo hian min lo en kar mai a. Pawna ka va zun zawh hnu chuan. I muhil thei nang e, mutbu a pan i ti deuh em ni? tiin ka zawt der zaih a. Muthilh hi ka harsat a, ka la mu lo mai mai a ni, a ti a. Mitkhap hlek lo chuan min melh run run mai a. A awm dan leh hawi her vel chuan ka awm a ti nuam lo tulh tulh mai. A chanchin engmah kan hre bawk si lo. Khawchhak lamah chuan dawi thiam an tam lutuk an tih thin te chu kan hre ve a. Amah hi dawi thiam chu a ni ve mai ang em tih pawh hriat va ni suh. Pindana ka luh dawn thleng chuan min la en zui char char a ni tih ka mitchhir atang chuan ka hmu thei a. Kan nu chu khumah a lo meng kar mai a, ka inthawlh lut ve nghal a, ka nupui bulah chuan tun tum kan mikhual zet chu a dan a dang hle mai, pa tawng tam lo leh mu tlem tak a nih dawn hi ka ti ringawt a. Ka nupui chuan engmah sawi lo, ka awmah a lu rawn nghat a, rei lo te a muhil ve mai bawk a. Kei erawh ka mut a chhuak ve thei hlek lo mai. Kan mikhual pa khawsazia chuan eng emaw ti takin ngaihthat lohna min neih tir a, mi melh ngun dan em em te, a tawng tlem dan te biak hmasak loh chuan a tawng duh miah lo va. Ka biak pawhin a rul tawk chauhin min chhang a, A ipkhai chhungah chuan eng nge awm ang? A dawi sawngbawlna thil vel nge a dah ang a, a thawmhnaw zawk? Engvangin nge zana a len chhuah dawn khan a ip kha a ken tel kher? Zawhna tam tak chu ka rilru a rawn lut zut zut mai a. Bet lo zet chuan muthilh ka tum ve ta nge nge a. Zan mutlem lutuk hi chuan a tuka hnathawh hi a hrehawmin a ninawm em em thin si a. Khawvar hma deuh chuan ka zun chhuak chuan min ti harh a, ka tho chhuak chu kan mikhual pa mutna siam chu ka hmu a, amah erawh a awm lo thung. A inthiar a nih ka ring a, a ip khai chu kan melh kual a, ka hmu hauh lo. Pawnah chuan zung turin ka chhuak a, chutih lai chuan khua var tan tawh a. Ka zun lai tak chuan khawchhung lam atangin kan mikhual pa a ip khai nen a rawn chhuk chu ka hmu a, Ani pawh chuan min rawn hmu ve nghal bawk a, a dan ngai teh bawkin ka bula rawn thlen chuan a mitmeng a thip leh pek khawp mai. I va tho hma awm ve, nizan lami mu tha thei meuh na nge? ka ti a. Zing boruak kan hip vel mai mai a ni ti ringawtin min chhang a, inchhungah a lut zui nghal a. Ka thin a rimin min zah lo hi ka ti em em mai a, tukthuan a ei zawhah hmun dang thlen in tur a zawn ngei a ngai tawh ang. Tukthuan kan nei lai chuan eng chen nge cham i tum tiin ka zawt phawng mai a, min melh run run mai a. Vawiinah ka bel vel hi ka zuar leh anga naktukah chuan khaw thenawm lam te saw ka fang ve tawh ang chu a ti a. Kan nu chu eng emaw ti riau hian a awm a nawm loh hmel viau leh nghal a. Chaw kan ei mawlh mawlh lai chuan tlang au rawn au ri kan hria a. Kan khaw tlang au chuan mithi kan neih thu a rawn puang a lo ni a. Chawi kham chuan rang takin mithi in lam pan tur chuan ka chhuak nghal a, kan mithi chu kan khaw chhuah lama awm tun kum tir lama nu parek chauha rawn pem thar niin an nu zawk chu han bawrh sawm leh nat lawk pawh awm hlek lovin a zan mutui lai chu a pum a rawn na vak mai a, rei tuar lovin a chatthla zui nghal mai a ni awm e. A tirah chuan a pasal chu a nupui that tuar rinhlelh kai ber a ni a, Mahse nupui taksa chuan sawisakna leh kutthlakna hnu hma hmuh tur a awm miah lo. Chutia hnekin chuan a tuar em em a, a nupui boral thut mai chu a hrethiam thei lo va, a tuarna hle zawk a ni si. A pasal sawi dan chuan khawchhak lama an awm laia a nupui nen hian inhmel hriat an ni a, tuna a nupui thi ta hi a hma chuan an khawdawi thiam nupui a ni thin a. Mahse, a nupui chuan a pasalin dawi thil vel a hman dan a hriat chian tak hnu chuan tha a ti lo hle a. Midangte harsatna sut kian nan leh tanpui nana hmang ta lo chuan mi nun tichhe zawng leh a tha lo lam zawng hlirin a dawi thiamna chu a hmang sual ta thin a. An awmna khua a chhungkaw pakhat phei chu a dawi avang chuan an thih mang phah vek a ni. Chumi hnu atang phei chuan a pasal chu a hlauh hian a hlau ru ta em em mai a, a nunna atan ngei pawh a pasal chu a hlauhawm thei tawh tlat tih a hria a. Fa an la nei lova, amah lah nu hmeltha leh tlawntlai tha zet mai a lo ni bawk nen, pasal a neih lai reng pawh hian duhtu leh ngaizawngtu a haihchham ngai lo. Chung zingah chuan kei pawh ka tel ve a ni. Kan khuah chuan dawi hmang an tam hle a, a thente chu fel tak tak, mite tanpui nan leh mi harsatna chin fel sak zawnga an dawi hmang pawh an awm ve tho. Mahse a tam zawk chuan mi nun tihchhiat nan leh an mi huat zawngte beih nan an hmang ta thin a, kan khua chu a ruk chuan a hrehawm kan ti ngawih ngawih hlawm a ni. Tlai khat chu kan kawt zawla thing tuah tur ka eh laiin kan dawithiam nupui, tuna ka nupui ni ta hian tap zawih zawih chungin min rawn pan a, lo duhin lo ngaizawng ru ve hle mah ila. Pasal pawm lai nei a nih miau avangin ka duhna te chu a them pawn ka la ti lang chin ngai lo hrim hrim a ni. Mahse nufing tak na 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 chuan ka hawi her leh awm dan atangin amah ka duh a ni tih chu a hrethiam daih tawh zawk a lo ni a. Ka bulah chuan a pasal bula awm ngam tawh loh thu leh kei chu tlanbopui mai turin min rawn sawm tawp mai hi a lo ni a. Parol ve mai ka lo ni bawk nen, chutia amah zawkin tlanbopui atana min rawn sawm ta chu a ruka ka lo duhna leh ngaihzawn rukna te chu a puak keh zo a, mite min ngaihdan tur pawh ka ngaihtuah buai vel lo. A zan la la chuan ka thawmhnaw tlem kengin kan khua chu kan chhuahsan ta a, ani erawh chuan ina luh ngam tawh miau loh avangin a hak lai bak chu engmah ken a nei lo. Tichuan kum tir lam khan he khuai hian kan rawn inbeng bel ve a, tuman kan chanchin hre ve ta lo chu kan nupa tan pawh a thawven thlak zawk hle a. Khawmi te an tha in an tlawm ngai em em a, inhriat angin hei inhmun pawh tha tak min pe a. Ka nupui khan chuk tuah huan kawmthlangah hian a siam bawk a, harsatna engmah kan tawh lem loh avangin kan nupa pawh chu kan hlim dun hle a ni. Mahse hei nizan kan mut tawh hnu zing lampang a ni zawk tawh mah awm e. Kan inhnuaia thawm ri leh hrut thin chuan min ti harh a, zan dangah pawh kan inhnuaiah chuan thawm chu kan hre fo a, kan ran vulh te ho hi an riak thin a, thawm eng eng emaw chu an nei fo thin a ni. Mahse nizana ka thawm hriat kha chu kan ran vulh te thawm zawng a ni hauh lo tih ka hre tlat a ni. A zawi viau na a phun bul bul thawm ka hre tlat a tin ni. Mahse rei lo te a thawm chu a reh a, ka nupui mutui lai chu a rawn rum tan ve ta thung a. A pum na a ti em em a, rei pawh ka bawi sawm hmain ti hian min boral san ta mai a ni tiin ngui ngei chung chuan min hrilh ta hlawm a. Kei chuan khawchhak lam leh dawi thil vel i han sawi takah chuan tunah hian khawchhak lam mi bel zuara sumdawng chu mikhual kan nei mek asin, palian lampang tawng tlem ang reng tak a ni a. A khawsak dan hi a mak ka ti ru viau thin nghe nghe asin, tiin kan mikhual pa chungchang vel chu ka sawi ve ta vek a. Mithita pasal chuan, Umm, amah ngei a nih dawn chu, sumdawng lem rawn changin a nupui chu a rawn um zui a nih dawn chu, a dawi hmangin a rawn ti hlum a nih hi, a ti nghut nghut a. A hmel chu hmuh hrehawm khawpin a dur khup khup mai a, thinrimna nasa takin a tuam a ni tih hai rual a ni lo. Nilengin ka hnathawhnaah chuan ka awm a, mithi kan neih avangin ka thawhpui thenkhat te chu hna an rawn kal lo va. Ka hnathawk bang in ka thleng chu ka nupui chuan rawng a lo bawl mawlh mawlh a, kan mikhualpa hmel erawh hmuh tur a awm lo. Zanah pawh chuan kan mikhual chu a rawn let leh ta hlek lo mai a, a zing chaw ei kham a chhuak kha hmuh zui tur awm loin a bo nghal vang vang mai a ni. Kar khat hnuah chuan khawnu ho feh rawn haw lamin mi ruang chhe tawh tak sihkhur chhaka mau hmuna an hmuh thu an rawn sawi a, sih thlang lamah chuan bel leh thil dang a lo let rum mai bawk a, kan mikhualpa ruang ngei a nih ka ring nghal hmiah mai a ni. Sa in a bei a nih an ring fur hlawm a, kei erawh chuan mithi ta pasal kha ka lo hre chhuak vawng vawng thung a, a thinrim hmel leh a nupui sun hmel kha ka mithlaah hian chiang takin ka hmu tel tlat a ni. Kum thar lamah chuan kan pu ten Aizawl lamah min transfer hlauh mai a, kum sawm dawn chu a lo liam ve leh ta reng mai. Eng eng emaw ngaihtuah ka rilru ka kawm chang hian kum tam tak kal ta kha kan mikhual maksak tak kha ka hre chhuak leh vawng vawng thin a ni. Zan ṭihbai awm, ziaktu Loisi pa. Fur lai tih takah ruahmal chu a tla phuar phuar reng a, zan boruak pawh a ti vawt ruih mai a ni. Zan chu a thim em em a, thli a tho vuk vuk reng mai bawk a. Kawl chu a de zawr zawr reng a, a kha tawkin a ri leh rum rum thin a. Kawl phe eng zuai zuai karah chuan chhum lei vak tawlh dul dul te, van lama chhum dum invial tup tup mai te chu a lang leh zuai zuai thin bawk a. Khaw awm dan chu thli tleh vak tur ang mai hian a inmung mek niin a hriat a, a ngaihthat thlak loh hle a ni. Thimhlim te mah ni se ka nawmsam loh em avang chuan thenawm lawka khawhar inah pawh kal peih loin ka khumah chuan ka inthawlh fel der tawh mai a. Mu chung chuan thenawma khawhar khuang ri bek bek chu ka ngaithla ve reng a. Engvanga hetia in awkhlum duh hial nge maw a nih chu le? tiin khuang rik bek bek na chhan chu ka ngaihtuah neuh neuh a. Nula fel tak leh duhawm tak ni mai khan ka lo hre thin si a. An sawi dan chuan a bialpain a then a, a rilru nain awk hlum ta mai a ni, an ti mai si a. A lainat awm hle in ka hria a. Hmangaihna pawh hi kan lo inlak nat hleih awm thin hle mai tih te chu ka ngaihtuah mai mai bawk a. Ka lo muhil a ni che kang chu. Ka han harh chuan zan chu a lo reh thiap tawh a. Khawhar khuang ri pawh hriat tur a awm tawh lo. Ruah chu a la tla deuh phuar phuar reng tho a. Kawl phe de zawr zawr kara a ri kal leh ruih ruih thin te leh thli thaw ri vuk vuk mai thin te lo chu thawm hriat tur a awm tawh lo a ni. Ka mutna atang chuan ka tho chhuak a, ka chhungte pawh chuan lo mu reh thiap tawh a, light an lo off vek tawh avang chuan a thim hle mai a. Ka phone chu hmet engin toilet lam chu ka pan phei ta a, chhungte muhil thaw ri suk suk leh banga sana inkhai check ri tlek tlek lo chu chhung lamah pawh thawm dang hriat tur a awm tawh lo a ni. Electric chu on tumin switch chu kan hmet ri kar a, mahse eng thei chuang lo. Current a awm leh tawh lo a nih dawn hi tiin toilet chu pan uk tawh mah ila, pawn a chhuah chu ka chak deuh tlat a, kawngkhar lam chu ka pan leh ta zawk a. Pawn boruak chu a lo vawt vin tuk mai a, a thim em em mai bawk a. Kawl phe zuai zuai reng chuan mit a ti vai mum mum a. Min mawlhtu a awm nge ni ang? Vawt hle mah se veranda ah chuan ka ding deuh vung vung a. Hre chhuak ta thut ni awm takin luh tum chuan ka inher vut hman a. Chutih lai tak chuan kawl phe engah chuan kan garage ah chuan mi tu emaw hmu than hian ka inhre ta tlat mai a. Ka phone eng chuan kan chhun ngial a, a en thui lo bawk si a. Inchhungah lutin torch light chu ka la chhuak a, garage vel chu kan en kual deuh pup pup a, mahse tumah hmuh tur an awm der si lo a, ka mit vai vel mai mai a neih chu ka ring leh ta a. Mahse thil lo thleng mai tur awm hian ka hre deuh tlat a ni ang, enge ka beisei tlat pawh ka hre chuang si lo a. Ka light chu ka hmet thim a, ngawi reng chuan veranda chuan ka ding leh ta a. Rei pawh ka din hma chuan garage lamah bawk chuan thil eng emaw deuh hruk hruk hi ka hre ta a, light chuan ka chhun thuai a. Tungei nih, khatah khan engei tih, rawn chhuak thuai rawh, khatah awm kan phal lo a nia, ka ti satliah ngawt a, mahse chhanna reng reng ka dawng si lo a. Garage lam chu ka pan phei ta tham tham a, ka beisei angin engmah ka hmu lo a, awm chu awm se ka hmuh hmaih hauh awm si lo a, ka awm chu nuam lo tan ta viau mai leh nghal a. Ruahmal a rawn tlak leh tak phuar phuar avang chuan luh leh mai ka tum hman a, mahse nichina thawm ri hruk hruk ka hriat chiah mai bawk kha ka hre leh ta thut mai a, chu thawm chu motor chhung chu ni tlatin ka hria a, Ka light chuan ka chhun nghal vat a. Ka thil hmuh chu ka rin leh beisei phak bak a ni. Nimin lawka kan vui liam zawh tak, kan thenawm nula ngei mai chuan hmai dang bem leh mit khur tla kuam tawh chung hian driver seat a thuin min lo en ve reng mai a lo ni a. Kan motor hi 800 Maruti a ni a. Chutah zet chuan ka phu chiang kher, rei pawh en ngam loin inchhung lamah chuan ka tlan lut ta nghal a. Ka thil hmuh chu ka rap hle a, kawngkhar chu ka kalh sawk sawk a, ka khumah muin che lo chang loin ka inlukhup ta tlat mai a. Ka thil hmuh chu ka hlau em a, ka mit vai mai mai nge a tak tak tih pawh ka chiang ngam lo. Ka tiril chu a khur der der a, rei fe ka inkhuh hnu chuan ngam leh ngam lo chuan ka inhawng ta dek dek a. Engmah ka hmu thei chuang lo. Inti pachangin ka phone chu ka hmet eng lui hram a. Ka mutna sir lawkah chuan thenawm nula chuan hruizen awrh hnuang chuan min lo la em reng mai a nih chu. A che ta chiang mai a. Ka thawmah chuan ka chhungte pawh an lo harh ta hlawm a. Kar loah khua pawh chu a var zui ve ta bawk a ni. A hun lai kha chuan mumang tih bakin ka sawi ngai lo a ni. He nula hi a thih hnuah hian sawi neuh neuh a ngah hle a. Amah hringtu a pa ngei pawhin a hmu a ni. A va rapthlak em? Ka pi chu a hmai leh a taksa thenkhat lai vel te chu a pilh nasa in thisen pawh a chhuak tam hle a. Amah lah chu biak theih loin a awm reng bawk si a. Kan mang a angin hmanhmawh takin hospital lam chu kan pan ta nghal chuk chuk a ni. Hetia ka pi inhliam chhan tak hi eng emaw kawng zawnga ngaihtuah chuan a nuihzathlak letling hial thei awm e. Mahse, khatia unconscious a awm lai kha chuan nuih chu a za lem vak lo a ni. Ka pi chuan veng hrana awm ka nutei te chhung chu tlawh tumin auto rickshaw a hmang a. Rickshaw pu chuan fiamthu deuhin ka pi hnenah chuan, Ka pi ka nam deuh phut tawh si a, ka accident pui mai thei che a nia, a tih chu hlauthawngin rickshaw pawh ti ding hman tawh loin a tlan chak laiah chang chuan a zuang chhuak ta phut mai a nih chu. Ka pi hi rickshaw hian a hma kum daih tawh a lo chil tawh nghe nghe a, hei vang pakhat a hlauthawng hma viau pawh a ni thei a. Mahse kei chuan zu ruia rin loh theih zia kha hre karin a zuan chhuah chhan chu tu hrilh leh hran pa ka ngai lo. A ni tar chak tawh bawk si lo chu chutia engmah ngaihtuah loa a zuang chhuak thut chu kawng awih lai tak lo niin kawng thlang thui fe chu a lum zui ta a ni. A hmunah biak theih loin a awm nghal a. Ka pi chu ka leinat hle a, chu rickshaw pu kher kher chu han chutih sawk pawh ka nap hle a. Mahse a ni fiam thu mai mai te, ka pin a lo la lungrun viau tawh a, a thih phah ṭhelh chu a ni si a. Kei a tupa leh zel in a lo lak lungrun ve leh zel chu ni lul lo e, ka ti a, ka insum ta hram hram zawk a ni. Tichuan ICU ward-ah kan awm nghal a, kan thian thar tur te natna chi hrang hranga na tak tak te mi paruk lai an lo awm bawk a ni. Hospital han thlen chuan rilru pawh a zangkhai ve deuh hlek a ni. Ka pi chu kar lo a rawn zia awm ve thuai a, han en mai chuan nat hmel bur bur tak a ni a. A lang chin zawng chu an tuam var luk mai a, mahse chutia a lang chin bak chu na dang em em a lo nei lo hlauh a ni. Ka pi mutna sir ding lamah chuan putar kum sawmruk chung lam mah tawh tur nerve lam that loh avanga taksa zeng che thei lo hi a let ve ngat bawk a. A veilam sirah chuan pitar upa ve tawh tak mai, asthma avangin a mu ve reng bawk a. Midang pawh chu na tak tak vek an ni a, An hahdam thlak loh hle mai a ni. Kan sira pitar te chu zing lam dar thum chho velah hian a thaw hah chu zual ziahin oxygen pek a lo ngai ziah thin a lo ni a, a khawngaihthlak hle a ni. Chumi tuk zing dar thum velah pawh chuan a dan pangngai tein a thaw hah chu a rawn zual leh ta hle mai a. Chutiang hunah chuan thawm a rin duh bik em avang chuan tumah reng reng kan muhil tawh lo a, pitar chu kan thlir thap hlawm mai a ni. Nurse duty pawh chuan hmanhmawh takin oxygen pekna tur chu a buatsaih nghal zung zung a, mahse tihsual palh a nei nge maw nia. A vuah fel chauh tihah chuan a tut ri ta vak mai a. Chu veleh nurse chu hmanhmawh takin engmah sawi chuang bawk si lo chuan a tlan chhuak leh nghal vut mai si a. Chutia nurse ber hmanhmawh taka tlan chhuah tak thut si ah chuan keini midang ho chu kan phawk letin a hlauhawm a nih kan ring a, insaseng tum chuan kan phu ve ta suau mai a le. Kan sir chiah mu putar zeng ber chu rang mang kheng a rawn perh tho zuk a, thawmhnaw pawhin bel hman lo chuan a eng lo then nawlh nawlh chuan a lim chhuak hmasa ta ber a nih chu. Pitar te thawhah ber pawh chu a awmpuitu tlangval chuan a pawm lawk a, hmanhmawh bawk leng chuan a tlan chhuahpui ve dawr dawr bawk a. Chutiang hmun ralmuang loah chuan na pawh a sawi hleih theih lo a ni ber e, a awm viau a ni, damdua kalkhawm kan ni miau a, thih chu a hlauhawm em a ni. Thil awmzia kan hriat chuan kan nui nasa hlawm ngang mai. Khatia kan tlan chhuak sung sung mai kha uat danga mite pawhin hria in an lo tlan chhuak ve hlawm bawk si a. Putar zeng saruak ngal ngata ding uai hnuang chuan lawm a hlawh bik teh asin. Darwin-a theory te pawh min ti hre chhuak rum rum nia mawle.